Episode hmasa lama kan hmuh tawh ang khan Sawian chuan Poison Girl Uiful Poison Body chu hlawhtling takin a thunun theih nan a pui ta a. Chutih lai chuan Ice River Valley-a Elder chu Poison Girl zawngin Ye City-ah an lo kal a. Sawian chu Tianhua nen an rawn chhuak a. Tianhua chuan Ice River Valley atanga lo kal Elder Tiansua chu a bei ta a. Protector U pawh lai hmunah hian a awm a. Sawian chu man a duh hle. H-star do zawng a nih avangin Sawian tan chuan beih a harsa hle a. Hei vang hian Sawian chuan Skyfire Three Mysterious Chains third form chu a activate ta a ni. Sawiana'n third transformation a activate hnu chuan van boruak zawng zawng chu a ri nasa mai a. A chhehvel zawng zawngah chuan lightning a rawn chhuak ta a, lai hmuna awmte chuan an hlau hlawm hle. Sawiana taksa pumpui chuan ice aura a rawn chhuah a, a bula awm zawng zawng chu a ti vawt vek a ni. Protector U chu a mang ang hle a, engtin nge Sawian hian hetiang level ah Heavenly Flame pathum lai hi a hman theih? Three Mysterious Saints third form chu engtin nge a activate theih tih a ngaihtuah a. Chu chu thil harsa lutuk a nih vang a ni. He technique hi chu a hlawhawmzia an hre chiang hlawm hle. Sawian chuan a heavy ruler chu a la chhuak leh a, rang takin a rawn bei ta a. Protector U chuan a lo bum a. Mahse, Ian-a strike hian a hnungah crack lian tak a siam a. Hei hian Sawian-a chakna a pun nasat zia a ti lang chiang hle. A hlawhawmzia a hriat chuan Protector U chuan hnungtawlh a tum a. Mahse, Sawian chuan a rawn um zel a. Protector U chuan beih let ngaihna a hre meuh tawh lo. Sawian chuan, Putar, vawiin hian i nun ka ti tawp ang. Ka chakna hi enge a nih i hre ve ngei ang a ti a. Protector U chuan dan a tum a, Sawian a hnenah, I sikret technique chuan tunah chuan i chakna a tipung a ni mai thei. Mahse, a hun bituk a thlen chuan i thil tih theihna chuan a ngai a awh leh ang a, ka lakah engmah i ni dawn lo a ti a. Mahse, Sawian chuan technique a tawp hmain a thah ngei tur thu a sawi ve thung. Sawianan a beih nasat em avangin Protector U chu a soul power hmangin a inveng a. Mahse, lei lamah na takin Ian-a'n a thawn thla a. Protector U chuan tlan chhuah a tum leh a, mahse Sawian chuan a lo dang a, a ruler nen chuan a rawn bei leh ta a ni. Protector U chuan a soul chains chu activate leh a, mahse awlsam lutukin Sawian chuan vawi khatah a ti chhia a ni. Hlauthawng takin Protector U tih ngaihna hre lo chuan tlan bo a tum leh ta a. Elder Tianxi chu a lo mang ang hle a, Sawian chuan a thil tih theihna chu Seven Star Dozong thlengin a ti sang a, a chakna dik tak chu a thup tih a hre chhuak ta a ni. Hetih lai hian Tianhua leh Elder Tiansuang te pawh chuan an inbei lai hi an lo thlir reng a ni. Anni pahnih hi One Star Dozun ve ve an ni a. Tianhua chu a nui suk a, a ngaih a tha hle. Sawian chuan full speed in a beih chhunzawm zel a. Protector U chu a chau tawh hle a, Protector U chuan Sawiana'n hetiang khawpa a nawr nasat hi a ring lo. Beidawng ru tak chungin a soul chain zawng zawng chu soul python pakhatah a dah khawm ta a, Sawian bei turin a tir ta a. Sawian chuan a heavy ruler chu Heavenly Flame hmangin an zut alh a, a flame splitting tsunami technique chu python beih nan a activate ta a. Mahse a ti chhe zo lo. Chuvangin a six joint body flowing ruler hmang chuan a beih zawm leh a. Mahse Python chu a let chhe chuang lo. Protector U chuan Python hmangin Sawian chu a bei leh ta a. Sawian chuan a heavy ruler chu a special ring ah a dah kir leh a, a heavenly flame chauh hmangin energy chu block a tum a. Mahse a ti tawp thei lova, a indanna chu a chhia. Mahse Sawian chu a hliam lo, chumi hnuah boruakah a chho a, Mountain Opening Seal chu activate a, Python chu na takin a attack ta a. Python chuan a rawn bei let a, Ian-a seal chu a ti chhe leh thei tlat mai. Sawian chu a hnung tawlh a, God Seal form pahnihna, Sea Flipping Seal hmangin a bei leh ta a ni. He seal hi a chak hle a, Python chhunga soul chains chu a ti chhe vek a, nasa taka puakin Python chu a darh vek a ni. Chu chu a hmuh chuan Protector U chu a bang ang kher mai. A chakna chu a tihpun hnuah pawh Sawian hian Seven Star do zawng chauh a la thleng a, chutih rualin hetiang Python chak tak hi a la hneh thei tho tih chu thil theih loh a nih thu a sawi. Tunah chuan Protector U chu a hliamna tawh hle a, a hmui atang chuan thisen a rawn luang chhuak ta a ni. Tlan chhuah a tum a. Mahse Sawian chuan a rawn um zui nghal a, Angry Buddha Lotus Flame chu a condense ta a ni. Sawian chuan, He thil hi ka master chunga i thil tih ka rulh letna che a ni ang a ti a. Protector U chuan a bum thei lova, a bulah chiah Flame Lotus chu a puak a, chu Lotus puak chu na tak a ni. I family elder te chuan an lo thlir thap. Sawian a chak zia an hmuh chuan mak an tiin an hlauthawng ta hle mai. He tlangval two star do zawng hian eight star do zawng chu a hneh thei tih an sawi a. Sawian chu a hlauhawm tak zet a ni an ti. Third elder chuan amah ang mi chak ka ti buai kha ka tih loh tawp tur a ni a ti. First elder Ye Chong chuan nakin zelah Ian hi tha taka kan biak a ngai ang. A thin kan ti rim tur a ni lo. A chhan chu a thinrimna rah chhuah chu mi zawng zawng hmuh theih turin tunah hian a chiang hle a ni a ti a. Tianxi chuan high level technique tam tak a lo nei a ni tih a sawi a. Frame Lotus hian hetiang khawpa chhiatna nasa tak a thlen thei ang tih a beisei lo. Sawian chakna chu a rin phak bak a nih thu a sawi a. Elder Sua chuan he tlangval hi kan tih hlum ngei a ngai. Chuti lo chuan nakin lawkah kan tan buaina nasa tak a thlen thei dawn a lo ti ve bawk. Angry Buddha Lotus Flame atang chakna lo chhuak chu a bo ta a, Sawian chu a rawn lang ta a. Lotus khan puah hnan mah se hliam pakhat mah a nei ve hauh lo. Skyfire thi mysterious sense hi technique danglam tak a ni tih a rilruin a ngaihtuah a. A taksa ice armor awm avang chuan Lotus puak pawh khan engtin mah nghawng a nei lo a ni. Tunah chuan Protector U taksa chu a chak lo hle tawh a, I family elder Chong chuan Hall of Souls a mi Protector chu thil mak tak a nih thu a lo sawi. Tisa pangai angin taksa a nei lo va, thlarau lam pian phung chauh a nei a ni a ti a. Chutih lai tak chuan Sawian chuan a attack leh a, mahse Tianxi chu a lo inrawlh a. Chutah Protector U chuan Tianxi hnenah chuan Hall of Souls hnenah signal a thawn tawh thu leh Hall of Souls reinforcement team te chu an lo thleng thuai dawn tih a hrilh a. Chumi hma chuan Tianxi chu Sawian man tura pui turin a ngen a, ka lamah i tlan chuan he tlangval hian tlan chhuahna hun a nei tawh lovang a ti a. Tiansua chuan Elder Tianxi lama hawi a puih phalna a pe a, Tianxi chuan nui chungin Protector chu thlamuang taka lo awm turin leh a kut a dah turin a ti a, Protector u chu a inhnuk dawk a, Elder Suang chuan Elder dang pahnih Bingzuan leh Binguan te chu Tianxi pui turin a hrilh a, Sawian chu a rang thei ang bera man turin a hrilh bawk. An pahnih chuan an che chhuak nghal a. Tianhua chuan a nuih zat a. Mi pakhat bei turin mi pathum maw? Ice River Valley mite chu hmuhsit awm tak an nih thu a sawi. Elder Suan chuan, Tam leh tlem a pawimawh lo. A pawimawh ber chu a tawpah tunge chak tih hi a ni. Eng thil pawh lo thleng se, midang ten kan chet dan hi dik lo pawh ti se, an tih tur chu an ti zo vek ang a ti a. Tianhua chuan Sawian chu a ngaihtuah hle a, a chhan chu Angry Buddha Lotus Flame a hman hnuah Sawian chu a chak lo hle a, Tianxi erawh Nine Star do zawng a ni thung. Tianxi chuan Sawian chu a nuihzat hle a, Sky Mysterious Sense a hman hnuah pawh hlemna tak a tuar a, tunah chuan a tawpna hun a thleng dawn tih a sawi. Trick engzat pawh hmang mah la, vawiinah hian i tlan chhuak lo vang a ti a. Sawian chuan Peak Dozong leh Seven Star Dozong pahnihin Two Star Dozong thah tumin an rawn tho chhuak a. Chu thil chu thil zahthlak tak a ni, tiin a chhang let a. Mahse min that thei lo ang. Ka mysterious sense i hmachhawn hnuah vawiinah hian in pathum hian thi tur in ni ang tih ka hlauhpui khawp mai cheu a ti a. Tianxi chuan Sawian chu naupang zak thei lo lutuk tiin a sawi a, a thian pahnih te nen chuan an bei ta a. Chumi hnuah Sawian chuan Tianhua pek Five Ring Technique chu activate a, aura chak tak a chhuah a, chu chuan Elder pathum te chu a ti hlauthawng hle a. Tianhua pawhin mak a ti hle. Five Ring Flame Explosion Technique chu Sawianan a vawi khatna hetiang taka thiam taka a hman theih a beisei lo. Sawian chuan ring panga te chu a activate a. Ta tang chuan mythical beast hrang hrang panga an lo chhuak a, chu chu an hmuh chuan Tianxi leh a thiante chu an mang ang ta hle mai a. Chumi hnuah Sawian chuan Five Ring Flame Explosion Technique Battle Formation a siam a, mythical beast panga te chuan Tianxi leh a thiante chu kil tin atangin an hual a. Tianxi leh a thiante chu an hlauthawng hle tih a hriat. Tianxi chuan he formation hi thil pangai a nih loh avangin an pathum chuan Ice River Array an siam ta a, chu chuan silt atan ice pack hmangin chu chuan a hual vel a ni. Mahse Sawina beach mak tak tak te chuan Ice River Array hnuaiah formation chu an activate ta a. Chumi hnuah Sawian chuan a formation a flame, Sky Exploding Flame chu a chhuah a. A bula tower ah chuan crack a rawn lang tan a. Ice River Array atanga ice pack lo chhuak chu chhe tanin Binghua chu a buai hle a. Tianxi hnenah chuan an power chu Sawian a formation avangin nasa takin a tla hniam zel dawn tih a sawi a. Sawian a secret technique chuan A tawp a thleng a nih chuan an do let theihna tur chakna an nei tawh lo vang a ti a. TNC chuan lungngai lo turin a hrilh a, Binghua leh Bingzuan te chu an power zawng zawng chu amah transfer vek turin a ti a. Tianga an tih chuan an vawikhat attack ah Sawian an hneh thei ang. An pahnih chuan an transfer nghal a. An thil tih theihna zawng zawng chu TNC ah chuan a lut a. A chakna chu nasa takin a ti pung a. Tianxi chuan Ice Bow a siam a, tlangval i thih hun a thleng ta. Ice Arrow a siam a, Sawian chu a kap a, formation tih chhiat a tum a ni. Mahse Sawian chuan a Sky Exploding Flame hmangin kut lian tak a lo siam a. Tianxi chuan Ice God Bow chu a chakna zawng zawngin a kap a, a thal chakna chu a nasa em em a, Chu hmun chhung ngeiah chuan crack zau tak siamin lei lama tower pawh a ti chhe hneh hle a. Sawian chuan a kut lian tak hmangin thal chu a lo man a, mahse dan chu a harsa hle. Chutah Tianxi chuan a ice power hmangin kut lian tak chu a freeze zui a. Sawian chuan Tianxi chu rei tak a dang thei dawn lo tih a hrethiam a. Skyfire Mysterious Change Technique hi a hman theih hun chhung a zo tep tawh. A kut lian tak chu a chhe tan a. Chu chuan Tianxi chu a ti lawm hle. He tlangval hian rei tak min dang thei dawn lo, a ti a. An chakna zawng zawng hmangin kut lian tak chu an ti chhe thei ta a ni. Puak ri nasa tak chhuakin a chhe ta vek mai. Tianxi chu nui chungin, Tlangval, tunah chuan a tawp i thleng ta. Tunah chuan eng trick dang hmangin nge min hmachhawn leh dawn han en ila a ti a. Thil puak karah Sawian chuan Angry Buddha Lotus Flame chu a lo siam tawh a lo ni a. 3000 Lightning Movement hmangin rang takin Tianxi hma a rawn lang a. Fire Lotus chu a rawn vawm phei ta a. Tianxi chuan Tlanchhiatna hun a nei lova, Fire Lotus chu a rawn puak ta a, Lotus puakah hian Elder dang pahnih pawh a puah hnan bawk. Chu puakah chuan Lotus lian tak a par chhuak a, Elder Bingzuan leh Elder Binghua te chu lei lamah hla takah an tla a, Tianxi hliamna tak tuar pawh hla takah a paih leng lawng lawng mai. An thi ngei ang le. Ye family member te chuan mak an ti kher mai. He tlangval hi a mak tak zet a ni. Dozawng pathum chu vawi khatah a hneh thei a, an zingah pik dozawng pawh a tel leh nghal a nia an ti. Eldaria chawng chuan, Tunah chuan Zinlan he tlangval hi a fak em em chhan leh kan family chhan chhuaktu tur a nih theih thu a sawi chhan hi ka hrethiam ta e. Mi pangai mai a ni lo tak zet a ni a ti a. Mahse tunah chuan Sawian chu a chakna tlahniamin a chau tawh hle a, Skyfire Mysterious Change hman theih hun pawh a tawp hlawh bawk. Protector U lam a hawi a, a Fallen Heart Flame chu activate a, mahse a taksa natna nasa tak a thlen a, a lu a hai a. Skyfire Mysterious Change in a a nghawng a ni. Chuti chung pawh chuan Sawian chuan Protector U chu man a tum tlat a, a lam pan chuan chak takin a thlawk phei a. Protector U chu a hlauthawng a, a tlan chhiat hmain Sawian chu a hmaah a lo awm tawh. Ian-a chuan tunah chuan tummain ka lakah an chhan chhuak thei lo ang che a ti a. Fallen Heart Flame hmangin man a tum a, Protector U chuan tlan chhiat a tum leh, mahse a tlan chhe thei lo. Protector U chuan vawiinah min thah chuan Hall of Souls hian thihna aia rapthlak zawk i chungah an ti ngei ang a ti a. Sawian chuan Vacuum Force hmangin a pawt hnai a, he i hreawm tawrh hi Hall of Souls a ka master tawrh tawh nen khaikhin chuan engmah a ni lo. I soul chu a chhe vek a nih pawhin ka master tuar tawh hreawmna chu rul let turin a la tawk lo ang. Indona hi engtin nge a tawp ang tih hi i ngaihtuah ngai em? A man behna chu a ti nghet zual sauh a. Protector U chuan, I chak loh lai khan ka that duh lo che a, hetiang thil tih theihna nena ka than len tir che hi ka tihsual a ni a ti a. Sawian chuan recovery pill pakhat chu a ei a. Mahse chutih lai tak chuan Hall of Souls atang midang an lo thleng a, chu chu King Hai, Hall of Souls a Elder, True Star Dozun chakna nei chu a hote nen an lo thleng a ni. Ani chuan, Nangni min ranin ka Hall of Souls member te hi in man ngam a maw? In duh anga an chungah in chet theih in ring em ni? a ti a. Space ah crack zau tak a rawn hawng a, Qinghai chu a hote nen chuan an rawn chhuak ta a. Shaoyan chu a buai ta hle a, Qinghai chu Doujun level a ni. Tianhua pawh chuan Hall of Souls Venerate hian Two Star Doujun level a thleng tawh niin a lang. Kan chan a chhe ta hle mai a ti a. Tianhua chuan lawm takin Qinghai chu zah takin a lo hmuak a. Heng mite hian nangmah ngei lo kal a, hma la turin an nawr che ka beisei lo a ti a. Qinghai chuan Emergency signal avang chauh a lo kal ka ni. A pawimawh tak tak a nih loh chuan hma ka la ngai lo tiin a chhang a. Protector U chuan Qinghai chu a ngen a, Shaoyan hian min man a tum a, he tlangval hi kan Hall of Souls tan chuan a pawimawh zia i hriat kha, chuvangin vawiin hian nung chunga kan man a ngai a ni. Mahse, an chet hmain Shaoyan chuan Protector U chu a special ring chhungah a sil lut ta hmak mai. Qinghai chuan, Nang hi Ialao a zirlai, Sawian chu in maw? Kan Hall of Souls target i ni a, chuti chung chuan kan mite i man ngam a maw? Protector u kha chhuah nghal a, Hall of Souls ah hian min rawn zui rawh. Mit khap kar lek chhungin Qinghai chu Sawian hma a rawn lang nghal a. Mahse Sawian chu rang takin a tawlhsawn nghal. Tianhua chuan pui a tum a, mahse Tiansua chuan a lo dang a, Qinghai hnenah chuan, Kha tlangval kha man rawh. Ani hi chu ka kutah dah rawh a ti a, chutah an pahnih chuan nasa takin a inbei leh nghal a. Sawian chuan tlan chhuah tum a, mahse Qinghai chuan a kawng chu a lo dang a. Tunah chuan min tlan bosan thei tawh lo ang a ti a. Sawian chu Soul Cage chhungah a man a, I master ang bawkin Hall of Souls ah kan mitang i ni ang a ti a. Sawian chuan, Ka thih thak thlengin ka bei ang che, tiin chumi hnuah a Heavenly Flame chu a condense a, Angry Buddha Lotus Flame chu siam a tum nghal a. Qinghai chuan a soul power hmangin a rawn bei a, Tianhua chu Sawian pui tura tlan nghal a tum a. Mahse, Tiansua chuan a rawn dan zel avang chuan a pui thei lo. Min hneh phawt a ngai, khawiah nge i kal dawn tiin a lo bei buai zel a. Soul hen lian tak chuan Sawian chu a man mai dawn niin a lang. Mahse thil puakna tak a rawn awm a, poison gah chu a lo thleng ta a ni. Uiful poison body chu hlawhtling takin a control thei tawh a, a chakna chu nasa takin a pung bawk. Awlsam takin kut lian tak chu a ti chhia a, a aura chuan a hmun zawng zawng chu a luah vek a ni. Tunah chuan a lan dan chu a inthlak tawh a. A hma ang kha a ni tawh lo, Dozun level a lo ni tawh a ni. Qinghai chu a melh reng a, Sawian tihnat i tum ngam a nih chuan vawiin hian hetah hian i thi dawn a ni a ti a. Mi zawng zawng chuan mak ti takin an thlir thap. Sawian chuan Poison Girl in a poison body chu hlawhtling takin a thunun thei tih a hmuh chuan a lawm hle a. Poison Girl in Sawian a hliam a hmuh chuan a thinrim hle. A hliam na em tih a zawt a. Sawian chuan lungngai lo turin a hrilh a, heng a hliamte Protector U leh Tianxi te a beih avanga awm a nih thu leh anmahni chu a hneh tawh thu a sawi a. A hliam aiin a let zetin Protector chungah natna a thlen tih a sawi bawk. Qinghai chuan Poison Girl chu Sawian a thian a nih leh nih loh a zawt a. Vawiinah hian Hall of Souls leh Sawian inkarah a rawn inrawlh avangin a lawm lo hle a. Inthiar fihlim turin a hrilh a, tuna a thil tih theihna hmang hian Hall of Souls beih let theihna a nei lo tih a sawi. Poison Gulh chuan thinrim takin Hall of Souls chu a hlau lo tih leh Sawian kut zungtang pakhat pawh an phu lo tih a sawi a. Qinghai chuan chapo takin an thil tih theihna chu rei lo te a hmu dawn tih a sawi. A hote hnenah chuan Sawian chu man a, a hnena hruai vat turin a ti a, a hma nula chu amah ngeiin a buaipui dawn tih a sawi. Soul and Voice te chuan Sawian lam chu an pan nghal a, Poison Girl chuan Sawian chheh velah Poison Barrier a siam a, chu chuan Poison Energy chak tak a chhuah tir a. Soul and Voice te chuan hnaih an tum chuan chu Poison chu an taksa a lut a, an puah darh hmain tuar theih loh khawpin natna a thlen a ni. Chu chuan hmuh chuan Soul and Voice dangte chu rang takin an hnung tawlh a, mahse a tam zawk chu Poison lakah chuan an him chuang lo. Chutiang poison an hnaih ringawt pawha an thih phah thei tih an hriat chuan an hlau hle a. Poison Girl chuan a thil tih theihna chuan hma a sawn hle tih sawiin a chak zia chiah test a duh thu a sawi a, chuvang chuan practice nan a hmang dawn tih a sawi. Qinghai chu a bei nghal a. An pahnih hian an chak dun bawk a, an inbeihna pawh a pui cher cher hle. Space ah te chuan crack lian tak tak a rawn insiam a, poison spike hmangin Poison Girl chuan a bei a, Qinghai chuan pakhat chu a dang thei lo va. Chu poison hnathawh chu a taksa a rawn lang tan. Mahse rang takin a nawr chhuak a. Soul Envoys te chu a bulah an rawn kal a. Eng ang poison nge a neih? A taksa nasa taka nghawng thei tur hian tih a ngaihtuah a. Chutih lai chuan Tianhua chu poison guard bulah a in-teleport vat a. Tiansua pawh chu a awmna hmun atang chuan a insawn nghal bawk. Sawian hi a chak loin a chau hle a. Chuvang chuan Tianhua chuan poison guard hnenah Sawian dinhmun a that loh thu leh an chhuah nghal a ngai tih a hrilh a. Sawian a dam leh hunah chuan an hmelma te chu an hmachhawn leh thei ang. Mahse Ice River Valley ten lai hmun chu barrier hmangin an sil tlat tawh a, awlsam taka chhuah theih a ni lo. Chuvangin he sil hi kan tihchhiat hmasak phawt a ngai ang a ti a. Poison Gah chuan a hrethiam a, Tinhua chu rang takin chung lam pan chuan Cold Barrier lam pan chuan a thlawk chho nghal a. Tiansuang chuan dan tumin a zui nghal a, mahse Poison Gah chuan Ice Surge hmangin Tiansua chu a rawn bei nghal a. Tiansua chuan a attack te chu a lo block a. Khinghai chuan remchangah lo hmangin Tianhua chu a rawn bei nghal bawk. Mahse Poison Girl chuan King Hai hnungah Poison Python a chhuah a, chumi hmang chuan a lo ti buai bawk a. King Hai chuan Python chu a bum a, a hnung tawlh a, Tianhua erawh chuan Cold Barrier chu a thleng ta a ni. A kutah flame a condense a, barrier chu chak takin a kap a, mahse barrier chu a chhe zo tlat lo. Poison Girl chuan Sawian chu chung lamah a hruai ta a, mahse King Hai chuan Poison Python chu a attack a, a ti chhia a. Tiansua chuan Poison Sir te chu ti kehsawm ve bawkin an pahnih chuan an rawn um zui leh a. Poison Girl chuan Poisonous Energy tam zawk chu Poison Surge ah a condense a, a bei leh ta a. Mahse an lo bum a, chutih lai mek chuan Tianhua chuan Cold Barrier chu tihchhiat tumin a bei leh a, a tawpah chuan a tichhe thei ta a. Hall a inhawng a, chhuak thuai turin a hrilh a. Poison Girl chuan Tiansua leh Khinghai te chu poisonous gas hmangin a bei a, a hnung tawlh tir ta a ni. Tianhua, Poison Girl leh Shaoyan te chu lai hmun atang chuan an tlan chhuak thei dawn ta. Mahse, An hmaah chuan Void Crack a rawn awm a, chu chu a hmuh chuan Tianhua chuan inven nan shield a siam vat a. Mahse Void Crack atanga chakna lo chhuak chu an tuar thei lova, an tawlh let ta a. Tiansuang leh Khinghai te pawh chuan thil thleng chu mak an ti hle a, chutih lai tak chuan portal a inhawng a, mi pakhat a lo lang a, Ice River Valley Master Binghei Lalthuthlenga thu chu a lo lang a. Ice River Valley Main Hall atang chuan a lo thlir reng a ni. Binghei chuan natural way full poison body neia piang poison gal hian a poison body a thunun thei tak tak dawn tih a beisei ngai lo tih a rawn sawi. A rin dan a dik loh thu a pawm a, an hmaah chuan rang takin a rawn ding a. Ye family elder te chu an mang ang hle a, Valley master ngei pawh a lo thleng tawh tih an hmuh chuan an hlau hle a. Elder pakhat chuan, Binghei chakna chuan four star dozong level a thleng tawh tih a sawi a, hei vang hian Sawian te hi an dam chhuak lo ang tih a hlau hle. Tiansuang chu zahna lantir turin Valley Master bulah a kal vat a. Valley Master chuan Tiansi chungchang a zawt a, a hnuai lam an hawi chuan Ice River Valley mite chuan Tiansi chu kaihthawh leh tumin an lo buaipui a, mahse ani chu a lo thi tawh a ni. Khinghai chuan Binghei hnenah Sawian chu Hall of Souls mimal hmelma a nih thu leh an target a nih thu a sawi a. Binghei hian Hall of Souls a zah a nih chuan a man theihna tura pui turin a ngen bawk. Binghei chuan Uiful Poison Body nei hmeichhia chauh a duh thuin a chhang a. Sawian chu a thinrim hle a, mahse a chak lo lutuk tawh. He pa thil tih theihna hi Burning Flame Valley Master Tangzen aiin a nep lo tih a rilruin a ngaihtuah. Poison Gal leh Tianhua te tan pawh hneh ngaihna a awm lo. A taksa chu chau viau mah se Ian-a chuan Angry Buddha Lotus Flame a la siam thei thoin a inhria a. Chutih lai tak chuan Tianhua leh Poison Gal te chuan hneh theihna hun vawi khat an nei mai theih thu a sawi a. Poison Gal chuan lungngai lo turin Ian-a chu a hrilh a, a tawp thlengin a tan a ding dawn tih a sawi a. Vawiinah hian thi mah ila, tuman an tihna che ka phal lo a ti a. Tianhua nen chhuahsan turin a hrilh a, mahse Sawian chuan a kalsan duh bik lo. A chhan chu thiante kalsan thin mi chu a nihna a ni lo tih a sawi a. Mahse Poison Gal chuan an pahnih chuan hmelma te chu rei lo te chhung tal lo dan phalsak turin a ngen a. Sawian chu a nui a, an pahnih hian a bula inbeih an duh avangin an pathumin an hmelma te chu an hmachhawn dawn tih a sawi ve leh. Tianhua pawh chuan chu chu a duh dan a ni. Chutah Binghei chuan Poison Gal chu a bia a, amah zui turin a hrilh a. A tihnat loh tur thu a tiam bawk. Mahse Poison Girl chuan a chhang let a, Poison Spike a rawn kap a. Poison Spike chuan Bing He lu ah a su a, mahse amah ah nghawng a nei lo. A nui a. Chu poisonous energy chu a taksa a absorb lut ta a ni. Ani pawhin Uaiful Poison Body chu a nei ve tho a lo ni a. A hmelah chuan a poison zun zam chu a lang a. Hei hi a tawn tawh zawng zawng zinga Uaiful Poison Body thianghlim ber a nih thu a sawi a. Chu chu tam tak hip luh a duh thu a sawi bawk. Tianhua leh Sawian te chuan Uaiful Poison Body pawh a nei ve tho tih an hmuh chuan an mang ang hle a. Sawian chuan hei vang hian Ice River Valley hian Uaiful Poison Body nei an zawng nasa hle tih a hre chhuak a. Master Binghei chuan Uaiful Poison Body chi hnih a awm tih a sawi a, a hmasa ber chu natural a ni a, pian tirh atanga nei, a pahnihna chu artificial a ni a, in cultivate na atanga nei a ni. Ama Uaiful Poison Body chu artificial a nih thu a sawi a, chu chu a tan a la tawk lo. Mahse Poison Girl Uaiful Poison Body a hmuh theih chuan a taksa chu a duhthusamin a famkim thei dawn a tih a sawi. A aura chu a ti chhuak a, tunah chuan he thil hi in hnenah ka puang chhuak tawh a, i la hnawl tlat avangin hremna na tak i hmachhawn a ngai dawn a ni a ti a. A poison ice power hmangin python lian tak pahnih a siam a, bei turin a tir ta a. Sawian chuan extermination fire lotus, Angry Buddha lotus flame chu a condense tan a, poison gal leh tianhua te chuan python te chu an bei let a, mahse poison ice python te chu an chak hle a. Awlsam takin an beihna chu an ti tawp thei a ni. Binghei chuan Sawian chu direct a bei turin Python pakhat a tir a. Chutih lai chuan Tianhua leh Poison Girl te chu Python dang chuan a rawn bei zui zel a. An pui thei lo. An pan hian Sawian chu an ngaihtuah hle a. Mahse Fire Lotus chu Ian-a chuan a lo zo fel tawh a ni. Sawian chuan a thih pawhin Binghei chu a hruai tel dawn tih a sawi a. Ye family lo thlir rengtute pawh chu an mang ang hle. Chutih lai tak chuan Golden Energy Portal a rawn lang a, Guglan atang Elder pahnih an lo chhuak ta a. An thil tih theihna hmangin Sawian beitu Python chu awlsam zetin an rawn ti chhia a. Elder pahnih chu an hmuh chuan chulai mite chu mak tihnain an khat vek. Rei vak lovah chuan portal dang a inhawng a, chuta tang chuan Zunar a rawn chhuak ta a ni. Vawiin hian Ice River Valley hian Sawian hi a ti na ngam a nih chuan vawiin atang hian Ice River Valley chu an awm tawh lo ang tih a rawn sawi a. Sawian chuan Zunar a hmuh chuan mak a ti hle a, a hmaah chiah a ding tih chu a ring thei lo. A flame lotus chu a deactivate ta a, Zunar chuan a rawn pan hnai a, A hmu chu a lawm hle a, mahse a hmaiah hliam hmuh chuan a lungngai deuh a. Sawian chu chawl hahdam turin a hrilh a, a bak chu a kutah dah turin a ti. Sawian chuan a rem ti a mahse fimkhur hle turin a ti a. Zunar chu inherin hma lam a pan a, Ice River Valley Master chuan tunge a nih leh engvangin nge Ice River Valley thil tia a inrawlh tih a zawt a. Zunar chuan a chhang a, Ice River Valley te chu duh duh ti thei an ni em tih a zawt a. Binghei chuan, Hmeichhia hi Sawian nena inzawmna nghet tak nei an ni ngei ang tih a hrethiam a, Sawian nen an inhnaih hmel em avangin Sawian chu kal bopui a phalsak tih a sawi a. Mahse Uaiful Poison Body nei hmeichhia chu a mamawh a, chuvang chuan ani chu hruai a rem ti lo. Chu chu a hriat chuan Qinghai chuan Binghei hnenah Ice River Valley chuan Sawian chu a chhuah tir thei lo tih a rawn hrilh ve leh a. A chhan chu an Hall Chief chuan a bik takin Sawian rawn hruai turin a ti a ni. Binghei chuan thinrim takin Qinghai chuan Sawian chu man a duh a nih chuan kei min rinchhan loin nangmah ngeiin zuk man rawh tiin a chhang a. Qinghai chu chu a chhanna avang chuan a lawm lo hle. Mahse Zuna rawn zuitu Elder pahnihte chu Dozun level ve ve an ni a. Engmah a ti thei lo. Zunar chuan Poison Gah chu a melh a, Sawian a thian a nih thu leh vawi tam tak a nunna a lo chhanhim sak tawh tih a hria a. Vawiinah hian hetah hian a awm chhung chuan Sawian emaw a thiante emaw chu khawiah mah an hruai dawn lo tih Binghei hnenah chuan a sawi nawn leh a. Khinghei chuan thinrim takin a chapo hle tih a rawn sawi ve leh. Hall of Swords chu a hmachhawn theih tur an nih loh avangin a thian tlemte avang chauha Hall of Swords hmelma a insiam lo turin a vo a. Zunar nena lo kal Elder Gusan chu a thinrim hle a, Khinghai hnenah chuan chutianga an clan Young Lady a tawngkhum dan chuan a ramri a pel tih a hrilh a. Gu clan Elder dang Gulin pawhin Khinghai hnenah Hall of Swords te chu chapo turin enge nia a inngaih tih a zawt ve bawk. Zunar hnenah heng mite hi an kuta dah turin a hrilh bawk. Gusan chuan Gulin chu Binghei buaipui turin a hrilh a, chutih lai chuan Hall of Souls Elder leh Ice River Valley Elder chu an in a buaipui ang. Khinghai lam chu a pan nghal a, Tiansua bei turin clone dang a siam a, chutih rualin Khinghai pawh a bei nghal bawk. Gusan-a thil tih theihna chu a nasa hle a, an khingpui pahnih hian an ngam lo hle. An block theih loh attack chak tak tak a nei a, dozen level vek an ni bawk a, an inbeihna avang hian space ah crack lian tak tak a insiam nasa hle. An pahnih chuan lei lamah a thawn thla a, mahse hliamna lutuk erawh an nei lo. Gulin chuan, Binghei chu four star dozen a ni tih ka lo hre tawh a, vawiin hian ka thil hriat te hi a dik leh dik loh ka test dawn a ni a ti a. Binghei chuan a aura chu a ti chhuak a, energy spear tam tak a siam a, Gulin lam pan chuan a thlawh tir ta a ni. Gulin chuan awlsam takin chu spear chu a fist flame power hmangin a lo ti chhia a, Ye family member te pawhin he inbeihna hi an lo thlir reng a ni. Chutih lai tak chuan Genda leh a hote chuan Sawian chu an pan hnai a, a sir zawng zawng atangin an hual vel a, Sawian chuan anmahni bei turin a ruler chu a la chhuak a, mahse Zunar chuan a lo dang a, anmahni chu a kuta dah turin a ti a. Hma lama pana a flame chu a ti chhuak a, chu chu a chak em em a, chulai hmunah chuan chakna inthlak danglam nasa tak a siam a. Sawian chuan a flame a hmuh chuan mak a ti hle a, Heavenly Flame a ni. Mahse a rank erawh a hre thei lo. A rilruin Heavenly Flame Zunar hian eng ang nge a neih tih ka hre thei lo. Chutih rualin ka taksa chhunga Glaze Lotus Flame ai fe a chak a ni a ti a. Genda pawhin Heavenly Flame a hmuh chuan a hlauthawng hle a, rang takin a mite chu bei turin a ti ta a. An thil tih theihna chuan activate a, soul chain an siam a, Zunar lam pan chuan an thlawh tir ta a. Mahse, Zunar chuan a Heavenly Flame hmangin shield a siam a, soul chain zawng zawng chu a block vek a ni. Flame chu a hlauhawm em em a, second tlem te chhungin Genda leh a hote zawng zawng chu a that vek a. An ruang hmuh tur pawh awm loin an kang ral vek a ni. Sawian chu a lawm hle a, Zunar hnenah a thil tih theihna chu a chak tawh hle tih a hrilh a. Zunar chuan, Kan clan bloodline chakna leh kan clan hauhsakna vang a nei mai ka ni. Mahse, nang chu tun dinhmun thleng tur hian nangmah ngeiin i theihna chauh i rinchhan a ni a ti a. Chumi atanga kan chakna te hi khaikhin dawn ni ila, keimah ang mi sawm pawhin nangmah hi a tluk lo ang che a ti a. Sawian chuan min ngaihsak thin em avangin i chungah hian ka lawm takzet a ni a ti a. Zunar chuan he Cold Cube Barrier hi ka tihchhiat hun a ni tawh a ti a. A Heavenly Flame chu activate leh a, chuta tang chuan Spear a siam ta a ni. Spear power chu a nasa hle a, Energy Crush chhiar sen loh a siam chhuak a ni. Barrier lam pan chuan a tir a, Heavenly Flame chu a chak em em a, a ti chhe nghal vek a. Flame chu ama lamah a la kir leh ta a. Chutih lai tak chuan Pinghei chuan Elder Gulian chu a la hneh thei lova, Elder thil tih theihna nasa tak avang chuan a mang ang hle. Elder thil ti thei tak pahnihin an zui he nula hi tunge a ni ang tih a ngaihtuah bawk. Gulin chuan Binghei hnenah, Tunah chuan ka Sky Bearing Seal kan tem tir ang che a ti a. Sky Bearing Seal tih hming a hriat chuan Binghei rilru chu a buai hle a, chu technique chu God level technique a nih vang a ni. Gulin chuan Sky Bearing Seal chu Binghei lam pan chuan a chhuah ta a. Binghei chuan rang takin a Freezing Sky Palm chu activate ve nghal bawk. Chu pawh chu a chak hle bawk. An thil tih theihna a insut chuan nasa takin a puak a. Chu chakna chu hla tak takah a darh a, Sawin te tan pawh chiang taka hmuh a harsa hle. Ian-a chuan an pahnih inbei chu chak a ti hle a, Binghei chu a puak chuan a nawr let a, a ngaihtuah a. He elder hian God Sea technique a nei a, chu chu Gu clan mi bik te thiamna a ni. Heng elder pahnih hi Gu clan atanga lo kal an ni tih a hrethiam ta a, a rilru a buai hle a, Gu Lin chuan hma lama pan a. Nui chungin Venerate Bing He hian Ice River Valley chhungah hian thiamna sang tak a nei takzet tih a sawi. Zunar chuan Gulin chu hun khawh ral lo turin a hrilh a, rang taka ching fel vat turin a hrilh. Gulin chuan a thupek chu a zawm nghal a, tunah chuan Bingheia'n a khawngaihna a dil hma loh chuan a chakna zawng zawng hmangin Binghei chu a bei dawn tih a sawi ta a. A thil tih theihna tak tak chu a activate tan ta a, Bingheia'n an lakah hnehna a chang thei lo tih a hriat chian em avang chuan zah takin Zunar chu Young Lady tiin a ko a, a hma a lo hriat loh avangin a dik lo tih a pawm a. Tin, Tiansua chu inbeihna atang a ko kir nghal bawk. Tiansua hliamna tak tuar chu rang takin Binghei bulah chuan a kal vat a, Valley Master, enge thil awmzia a ti a. Binghei chuan Zunar hnenah vawiina thil thleng te hi Ice River Valley thil tihsual vang a nih thu sawiin a ngaihdam theih ngei a beisei thu a sawi a. King Hei chu a thinrim hle a, Bing Hei chuan hmeichhe pakhat hnena ngaihdam a dilna chuan Ice River Valley hming a tichhe dawn tih a hlau lem ni tih a zawt a. Elder Gu Seng chuan King Hai chu rang takin a bei a. Zunar chuan Sawian lam a hawi a, Ice River Valley hruaitu chungchangah eng nge a ngaihdan a zawt a, khawngaihna an lantir dawn nge an hrem dawn? Binghei chuan Sawian chu a bia a, engtikah mah Ice River Valley chuan Poison Gulh chu man leh an tum tawh ngai dawn lo tih a tiam a ni. Sawian chuan Valley Master hian thutlukna a siam tawh a nih chuan ani pawhin hmelma nih a duh loh thuin a chhang a. Binghei chu chu chhanna avang chuan a thlamuang ta hle a, Zunar hnenah vawiina thil thleng avang hian An clan te chuan Ice River Valley chungchangah ngaihdan tha lo a neih loh a beisei thu a hrilh a. Zunar chuan an neih loh tur thuin a chhang a, mahse Binghei hian Sawian tihnat a tum leh ngam a nih chuan a tlawh lehna tur hmun chu Ice River Valley ngei a ni ang tiin a vo zui a, Ice River Valley chu an awm tawh lo ang a ti bawk. Binghei chu a thinrim hle a, mahse engmah tih theih a nei lo. Elder Suan nen chuan lai hmun atang chuan an chhuak ta a, Gulin leh Guseng chuan Khinghai chu Zurner hma an rawn hruai a. Khinghai chuan a chungah eng thil nge tih an tum tih a zawt a. Min thah chuan Hall of Swords hmelma in ni ang tiin a vo zui bawk. Zurner chuan i chak lo tawh chung pawhin Hall of Swords chu i la chhuang hle mai tih sawiin chutiang khawpa ropui chu an ni em tih a zawt a. Chutah a taksa chu a Heavenly Flame hmangin a hal a, a thlarau chauh a hnutchhiah a, chu chu Sawian hnenah a pe a. Tunah chuan a thununna hnuaiah a awm dawn tih a sawi. Sawian chuan a special ringah chuan a dah ta a, Zunar chu lawm tak chungin a en a. Mahse, Poison Girl chu he thil hian a ti lawm lo hle a, a nihna takah chuan Sawian hi a duh em em a. Zunar nena an inmelh lai a hmuh chuan a chhungril a na a ni. Zunar chuan Poison Girl lam chu a hawi a, hun rei tak chhunga Sawian lo humhimtu Poison Girl, Little Freddy Doctor chu a ni em tih a zawt a, lawmthusawi a duh thu a sawi bawk. Poison Girl chuan Sawian hnen atangin Zunar chungchang hi a hre tam hle tiin a chhang ve bawk a, a hmel tha tak zet a, vanram fanu ang mai a ni tih a hrilh bawk. A hmu chu a lawm hle tih sawiin an pahnih chuan an inchibai a. Episode chu hetah hian a tawp ta a ni. He episode zet chu a hmuhnawmin khawih pawh a hau tak khawp mai. He episode ah hian i lungawi a nih chuan khawngaihin hype kha min lo hmeh sak la. Min lo thlir sak avangin lawmthu ka sawi e. Episode la awm leh tur atan like comment share kha theihnghilh lo ila. La subscribe ve lo te pawhin min lo subscribe ve theuh dawn nia. Min lo en sak avangin lawmthu ka sawi e.